ton riat sang sang te hei hi atak nge thil thleng ani hloma atong tu te ka zo atanga ka riat ani a ataka thil thleng ani awangin min hril tu te ming le khuwa te hi ka thup sak don ani ti kha min lo hriat sak don nia mi thi to in min lo tlo he thil thlen hun hi ani le thla chi chu ka hre to lo na chu kum sang ni pariat vel kha ni ta in ka hria thingtlang mi kan ni a khopui angin room hran kan nei ve lem lova pindan pakhat kan neya chumi a chuan kan mu khom mai zelani he mi thlen hun hi kum som palimi vel kani tumani a jing lam kol en lai vela thil thlengani zan lama ka dam thatlo wangin kanu le paten suata mimut puya jing lam kho war don nai chuan khosik ser serin mi ti hara kola eng de uriai rei to ani chutia ka har chu ka thau silen chu ron nem tu an om tlat hian ka hria a kamut na chung lam ka han en chu le mania arwang kan thlak tak kan thla liam ngei chu alo thu ani chu a hmel chu adang vek ni mai hian ka hria amit mu chu avar vek boka chunglam hi amel run bok ka hlau lu tuk chu ka khur zoi zoi maya ka thlan fi min mi bual ngal tuk tuk maya ni hun rei lo te lani ma se ka hlau le a ti chuan aron tong chuak ta opa ngai tak hian a hming min hrila chumi a soi zo chuan tho vutin le ka pui lam pan chuan akal chuak ta ani hemi ka ton hi atu ka kanu ka hrila ma se kanu chuan mun danga soi chu a phal lo ibula thil soi du ane ni chu bengam la chu alo kal chan a hril nge nge yang che min ti a ani takang mo chu katina in khati hun lai khan chuan bengam turin huai sen na kanei hlol lovani ti in a thil ton min hrilani putar phak theilo he thil hi jingkara ka vahuilen kam ho ina katonani a kan kholama hian vakikam vahuilen zar ramwa sachan te hi kan latina sa a vahuilen zar kan ti taka hi vahui hi arwalin an thlok thina chumi a chuan thlo na kon hi an nei thina an ra tlan tur hi kon khat atang hian arwalin an thlok thina ni vahui liam kon te chu enin an liam na chu kan sat enga vahui kal du na turin ti chuan an ra tlan tur thlok le an tlan zo thlok ho lam man turin a kon la ya chuan vahui len kan lo zar thina ni jing lama zar tur hian chuan mun hla te ani chuan khowar ma ten kan kala khwa awar me hian chuan kan lo in pe man vek to ani mau sei tak pathi da ka kin chumi a chuan len lai tak kan zara chu chu an lo su thina an lo sut ve le hian mau chu kan ti chi pa vahui te chu an tang ta thina ni keipo hi kapa nen vahui somnga vel chu voi khata kan man ve to ani hemi tum hian ka vahui len zar zawani a ka len chu an lo suna a ka khom man lo awangin man lo chuan ka ho a khowar ma kal ka ni a ka ho po hian kalat lai chhelu tuk lo chutia ma ania ka kal chu ka ma mu phak to ka hian putar tiang hol kal hi ka va mu a karil ru in ka phaturani ka ti a ka kal chak sot khop mai ma se chutia kalpa ngai ai ma a speed chaka ka kal chungpo chuan ka phathei reng reng lo kong koya aliam lai che ka muta zel maya mak ka tiril ru to hle putar tiang hol ni si ka phathei mi lo le a koila ya pianga aliam tur che ka mu zel chu mak chu ka ti a ma se hlo na em kala nei lem lo a koila ya aliam tur zel muma ila kala ve zela kan kholu don thleng chu ka ma se ka phathei chuang lo kan khotlan mual zon kan thlen chuan chu putar chu abau ta dei me ani atira hlau mi alo kha kani a chutia abau ta dei chu in ngei tu chutin ka hlau thar thuta katlan hota alom ti in athil ton min hrilani mishing dumin kan in bual lai min lo en hemi tum hian kan thian pali in chak ai kan chita zandar som pani pial to kan ho ani kan khotui line a that lo wangin
kan tuirenin luya in bual turin kan kala kan khobula hian luite thada mai luang hi a oma han in bual vel nan arem le ani tui kan lak na line a chia tum hian chuan in bual kan tam thin le a chak ai le in sem tur le sangha le kai kuang vel kan man te siama chol ei tum kan ni a kan tlai to na sa sa man mo lo meng u ti in muang chang chuan kan in buala chutia kan in bual lai chuan khi konga khi tu emoni in min en rengania kan thian nu chuan aron ti a kan han hoi chho chu mishing ni in ka hria ma se a hmela lang theilo adum vekani lo ena po kan en lo min lo en ve cha kan i khi kan timaya kan in bual chun zom le mai rei fe kan in bual nu chuan kan thian nu bok chuan khi ala ding rengaron ti a ke chuan ding me me ro se a pe chung min en sela in bual en me me anna lo e mai ka ti a kan nui ho dara ram huai tura tu ma chuan kan ring lo vani kan in bual zo thleng chu min ena kan in bual zo kan ho chho tran tir lampo chuan ala ding reng tho chemi alawa ding ani awang chuan thing in phun ani khi ka ti vela ma se kan kal ngai zel chu le chu thil dum chu ban po vai lem lo chuan asir zong hian mi kom thlang lama aliam thata dai me ani chu le mishing ni se a in herna lama aban vai te po kan mu turani si a aliam na velte kan en po chuan mishing che vel le kal thom hriat tur a om lo reng ani mak kan titlang le a kan nu la hruai pahnih phei chuan an hlau no le vela ram huai dum ti in kan soi taringot ani mitin min lo bi he thil thlen hun hi la rei lo tak mai coronavirus len lai vel kha ani a zoram kan buaya khotin le chung kwa mimal kan buai em lai kha ani a kho then khat containment zone ate an puanga hemi tum hian kan khuwa ngei po hi min bial tu dc in containment zone na min puan lai ani khwal khuwa atanga ho kan ni a tu chunga po kan ti thin ang chuan min quarantine ve ta a 4C atan school an manga kan nu pa le kanau pakhat nen chuan min quarantine ani nu pa om kan ni boka hre om ka ti em lo anuam ka ti phian zoka engkim VLTF ten min tum saka hei ngei hi ani hi pi putena an chak thin pial rala fai saringa khosak an lo soi thin chu ti in fiam thu ten kan soi thin ani quarantine kan ni boka chuna ti tur a om thin lo nen kan muna sa thei boka zan lam mut chu a har thin khop mai kan meng rei thei hle boka kan nu pa a phone en pa a kan ti chu kan nu chu a tre thot maya enge tia ka zo chuan khi tuk ver ong atang khian mi in min lo bi min lo en thla aniang thola ve en vat te ati a ke chu tho vatin katlan chuaka school nung lam te chu ke en kwal thuaka ma se mishing thom emo ka mulo kan nu chu i mu sual aniang ka ti a ma se a mu sual ani lo thu a soi chiang si a mu lai khan amit khap thleng khan a mu bok si a amak dang dai ve ema lo om nu tuk ni lo ma se karon thai lang ve ani e ram huai nen an in sual rama an chung kwa in an riaka an lo nei na mun hi a hlat tham do wangin Sunday te po holovin an riak tlang mai thina ni chu tiang te ani awang chuan khorso te anin lam khol thina hemi tumpo hian chome bol hlovel an mamo lakhom tura an paron ho ani chun lama in lakhomin zan lama rampan le turani a khu atlai chote a izo chuan zan daya chuan ramriak tur bok chuan a chuak chhole ta a darkar khatvel po ala liam lovang ti chuan ramatanga nai ber ina chuan ber tak meile ha tholhoi hloi hian alo bok luta in nei tu ta chuan lo boi pui vatin engti ziange ti an lo zo chuan ram huai ka in sual pui atimaya ama bok chuan a soi chun zom le a khatia ka chhokha konga ka kallai chuan mu thei si lo hian miron nam thlutop maya tho kan le ka tum chu miron bo bet le ngala ka thau mai theilo ti chuan ka kuai let ve ta a
ka hmu thei lo nen chuan rei fe kan in buana ato pa chuan a hne aniang chu min thla a kholam panin ka ron tlan thanal nalani ka buan puya chu ka tho thleng po chuan tunge ani ka hre thei lo ati a han oi lo sak ngot don se ama leya atal na sa ani ti hriat takin aber phengphung boxi a patling chu ti taka hlawa lo tlan hota chu hlau enge motal ane aniang ti in min hrilani mu thei lo in sual pui ringot zong a hau tak ve via wangle million hetiang phung chi khat mishing pian ang deuh ni si ma se vundum vek palian tak mai mu hi soitur kan om le nok thin Mizorama po hian tong ne in soi hi kan om thina tunami po hi chumi zinga mi tho chu ani zan khat kan ina chuan kan thian hawa in komin thlasik lai ani awangin tap meilum ai pa chuan kan ti ti a zandar somvela chuan kan thian pa pakhat chuan atlai to tlat ka ho san meng chu ati a thatak chuan kan in mang tha maya ma se minute nga vel po alaral lawang ti chuan kongka chu aron chum na samaya aron au chel chul mai kongka kan han hong chu aron boklu de nok noka a mela chuan lo ane ani ti a hriat thei athil ton te kan zota enge khati taka lava aron let le chan kha khatia ka han kal chho kha kotzol sira chuan midum palian tak mai hi akong chen vel langa kal hi a hmu a kotzol kan ti hi zaw ve de mai ani a ma se athlang hi a oi tha a mishing pa ngai ta na lulan na chi zia zang ani lo ma se chu midum paliana a hmu chu akong chen vel alor vung maya lian takani chumi a hlau lu tuk chu aron tlan let le chu ani a mel enin dot ngot zong aron ken lu arin om si lovani ama puwa a hongam to lo wangin kan thla ho tarengota ti in until ton min hrilani ole ka channel lo thir tu te ka channel hi min lo like saka min lo share saka min lo subscribe sak turin ka ngen chu a dam te kan omani chuan he channel kaltlang hian thon thu ron ti chua chun zom zel kan tum don nia